tun trum chu an hling taksata na tangkai na kan tilang do na an hling hi thil man to lo tak ania alo tangkai em a khovel hmun sang po hian an hling hi alo om ve a an ti ani damdawi tan te taksatan an lo mang tangkai em hi alo nia vitamin hi A, C, K, iron le calcium te apaya alo tangkai em mai taksatan a chawhme atan hian kan lo mang top tlangpui thina ti hian thiang hnim takin kan han thian anga akwang hi kan paidon lo ani akwang hi a si na bul kho ka katanga ti chuanin kho la in ka telanga ka tlak tel don ani a chan chu akwanga te khanin a vitamin le a thatna kha alo om treu awangin a ui oma a hanga tui boka chu wang chuan akwang po kan paidon lo ani akwang chang ang chi te po kha ril ta na tha em a ek te ati nema shilaka hei shileng laka te po hian shridona te ati chaka shileng laka te min vong him thei ani ti khwanin kan lo thian zota a akwang te po kha khol la in kan tela vai takin kan silanga ti chuan ka tlak tel don ani tian fai takin kan silanga mitan a tha em a vun tan po khan alo tha em a vun ti hrisel tu ani chu ti hianin amonga kan han thlak ta a nakina a ei tlak lo awangin ti mayang ei the lo ei nuam lo ne wang khan a min huna kan thuranga kan pai mayanga a hang tla kha a ui oma wangin ka chhum telani thi sen siam tu thatak ania an hling hi ril ro chak nan te a tha em an tiani doctorin dam lo te tan te po pek thin kha a tha em ani keima ngei po hi sang ni somni pani chhawa te khanin zun konga hnai om khan ka buai thina an hling hi a tha an tia kan eingun ta a tun thleng hian kan akhat to hian kan ei renga chu wain zun konga hnai om te ka nei to lo renga sang ni somni pathuma khan kala lungte om ka nei kha min chhut ke saka a om le zel thin an tia ma se sang ni somni pathuma min chhut ke kha an hling hi kan ei na sa a tun thleng hian pathian zara le an hling kan ei boka pathian mal min soma kala lungte om hi ka nei le to ngai lo reng ani voina hian kan mu mai thei man to si lo an hling hi lo war ve ula lo ei war ve ula lo dam ula ka du sak em cheu ni an hling tui hang kha kala chhuaka chi te azino tlem kho chuan marcha hring ti hian ka chokanga an hling min to kha ka suak chhuaka ka al thak don ani chu al thak chi kan siam reng chuan tui tlem hi han siamila han leila akai ruala a alte a tuina te akai rual thin ni hetiang anga kan siam chuan kan al thak chuan a hanga eingot ai chuan a tui em ani tui ti takin kan ei thin ani an hling te vitamin tam tak om ani awangin nangni po in lo siam ve ula lo hrisel pui ula lo mang tangkai ve turin
voin nia hian du sakna ka hlan cheu ni